ole tun tum chu Nghalpui Thangchhuah Thangchhuah chi chan chin han soi lokila voini hian Thangchhuah ni om tak kan hua chu kan han soi chhuah chan tur ni a he kan wa vel na khoi se lei hi Nghalpui ho hian an lo ru na ni dang kan sei tong khan khoi te ang chi ho kha an chi mi thina heng ho hian an ma ni hian an chi mi a an rau vek zela chu tiang chun an beina sa em thina ni Nghalpui hian hemi hi kan hmuwa helai tang ngor hi chuna tho zui zel na hmu thei don lo wangin khau te kan han man anga chuan kan han thlir don ani a mi hi kan thiranga helai khoi se lei hi chu hen rau ne don hle maya an khongai thak ve khop mai an ai te ti hian hei khau kan an man khoma hi azo tokin adu tok chin an pet thanga he Nghalpui hian ano te ei tur kha azu pedon ania thopui wang achumi thopui chu akal vel dan kan an thlir zok don ni khoi nu chui hi ti thei viau maya atam tak chuan mun then kata chuan Khuainghal an tiang chin deuh chia chui thin te po hin om ve thowa heng lai a chuanin khoi van riel khoi bel kan tiang chi a khoi lian deuh lampang hi chu kan chui fai vek maya aman la khom mai ru bo kan rut nema comment nalama kan da chhuah to te a khoi kan tirem a tlem se tang ti te oma hei kumenga moza chu he tiang hian kalpui ani to a khoi hi akai tam kum le akai tlem kum hi o mai ni langa kum khat chunga kan lak treu kan hal hlum treu pon akum le a ai tamma khoi rom tuma oma chu tiang vel chu khoi dam kho chu dan vel ani wang hian helai bora takhi churin ngai dan siam thiam har khop mai Nghalpui hi tiang hian an na thoa an ngor em bu an siama Nghalpui hianin Thangchhuah chian oma kan pi le pu te soidan te po ti tai la man lai atanga kan pasal tha te nan lo soidan te po niange Nghalpui Thangchhuah an tia hei hi engwanga Thangchhuah thin nge an ni ti te po hi hriat thiam chu a har khop mai rin thu deuh mai ni lo chuan hemi an bu siam na chung lei korong an han zau zel na tura an du khopa om lo hian an zau thei lo hian ti tang an in tura kha thei pato palen lai zau thei lo deu wanga pon lama bu siam thingen ni ang o ti te chungai tu na oma Nghalpui Thangchhuah han ti hian lei korong bu an siam pialama abul loka pon lama thingkunga niam te a chumi abul atanga loi vel vei thei vek chuan bu hi khoi bel te khoi van riel kan tiang chi tena bu an siam ang deuh hian lian puin bu an siam tel thina chu tiang ang ton fu chu aman hla a chu ti rualin an hlauh mem thung ani thom chuanga mani lova mian ron pe zui ngala chu tiang te chuan i wang chuan Nghalpui hi tong zuam ngot chi an ni lova phim khur taka thi thai ngai an ni a chu tiang chuan lei chunga kwa an siam mai ba ka bu zau takan che pia lama apul hnai hiam thingkunga sang fak lowa busan nan siam le lian pui main chu tiang chu an siam atin a lei chunga bu siam ron pong chuak le pon lama ron siam chun zom thangra tia do na phar tui mai mu theya han siam te po hi anom bok ani na an thok rim ma an hun lai chuan thei patopin chu tiang chuan na an thok na se mani Nghalpui te hian voini apo hian khuang choi tha ni som ni paruk ania hei video dang te na han mixin achan chin han soilan pain voini a hian Nghalpui Thangchhuah ninge kan hriat tlang moi khobula helai sial hok kho thenom tlangpui khodai nai maya Nghalpui Thangchhuah ni om tak kan huwa kan hnai ngam si lova toy te in na thla
kan han la zok zoka zan ina hian an lak ngal ngam chuan ngan la ngal tur apo ngai la chumi chu kan han pholang masa zok zok du a tlang pui rama ania thuam nei that lo phei chuan hetiang ang Nghalpui Thangchhuah chin lak hi chu a hlauh me me mani ki sual chuan kan che chhevia wang chu tiang vel chu ani dona abu hi hmuh tur om mai lo chu tiang ang chu atong fu to te chu van nei tak an nia chu ti rual ro chun huai sen angai rem hriat angai fin angai em maya chu tiang te chu nia hei tu na kan hmuh me ka hi voini ni somni poruk October sang ni la somni pakhata kan han hmuh chhuah chu nia so alian khop ma kan kal hnai ngam lova tong ri om deuh chun miron beijel box sia wangin ti hian toy te in kan han tilang tel zoka Nghalpui Thangchhuah te kha kan han soilang tel pa zok tu ani